Aizawl call girl Cindy inpuanna Red Ribbon football tournament lai a ni a Durtlang leh eng nge inkhel kha ka hre chiang ta lo. Semi final a ni tih erawh ka chiang. Lammualah grass phah hlim a ni bawk a, inkhel chuan mipui a hip kher mai. Lammual sir vel chu inkhel enin mipui an khat vek tawh a, kei chu ka tlai deuh avangin thutna chang lovin ka tei kual ka tei kual a. Durtlang fans ho thutna lamah chuan ka phei zel a, beidawn tawh lamah thutna awl ka hmu hlauh a, ka thu ta nghal chat a. Ka thut atanga rei vak loh ah chuan ka bula thu te thutna awl luah leh chiah in hleirawl pakhat a rawn thu a, an veng te khel chu en in a au nasa khawp mai a, kei pawh chu au ve tur leh an veng te tan tur chuan min sawm a, inkhel boruak atangin fans an hawt bawk a, a nuam kher mai. Boruak ri hut hut leh mihring au thawm karah chuan ka bula hleirawl pawh chu a au lauh lauh a, ani chu hmuhnawm ti takin ka thlir ve thung a, a hmel chu tha ka tiin ka ngainat tur tak hmel a pu a. Thut dun reng takah chuan kan inbe thei tan viau a, reilo te kan thut dun chhung chuan kan innel sawt hle a, kan in en a, kan nui a, hming te kan inzawt ta zel a, a hming chu Cindy a ni. Ka hmuh tir atang chuan ka engmaw ti tak hian ka awm a, ka sawi thiam chiah lo. Ngaina nasa thliah mai ni loin thinlung lamah min zem chiai chiai a ni ber mai. Chu chu em ni Shakespeare-a'n vawi khat hmuhna atanga hmangaihna lo piang a tih kha niang le. Pu James Dokhuma'n Zawi zawia Thanglian hmangaihna chu hmangaihna chiah loh avanga tumluihna leh lo theih loh avanga chher chawp hmangaihna a ni a, hmangaihna a chhiar thlakah ka ngai lo. Hmangaihna tak tak chu hun hril ni loin vawi leh khatah thankin sain a piang thin a lo tih kha tuna ka tawn hi a ni mai ang em? Keimah leh keimah pawh chu ka inhrethiam chiah tawh bik lo. A zunzam chuan min zem a chiai ni ber awm e. Inkhel chu kan en dun ta reng a, a sir lam atang chuan Cindy chu ka melh zeuh thin a. A hmel chu sir lam atang pawhin a tha kher mai. Inkhel a zo a, Durtlang an chak ta. Cindy chu thlahlel ru viau mah ila, ka nawm chhan ber inkhel a zo tawh si a, zah theih loh chhuahin a phone number ka dil ta ngawt a, min lo phu phal ve mai a, ka number pawh a la ve nghal bawk a, an veng ten khuang nen min lo chim a, Durtlang hla an sa dual dual a, a thian dang ten min lo chim bawk nen ka inbe thei ta lo a, a thlai deuh tawh tho avangin ka kalsan ta a. Lammual ka chhuahsan atang chuan ka thinlung chu a ruak huai a, ruak ve e ti lo chuan ka thinlungah chuan a cham tlat lawi si. In kan thlen chuan sms ka thawn a, min lo reply ve nghal mai a, ka inbe chho ta zel a, dawm ka tih zia leh a bula awm nawm ka tih thu ka sawi te chu ka rilru tak tak ka sawi a ni. Thei ni se a laka ka rilru put hmang chu bun ruah nghal vek mai ka duh a. Mahse zahna chuan min la phuar hram hram rih a ni. Final nia en leh turin ka inintih am dun a. Ka inthiam ang ngei chuan final ni chuan phur takin Lammual chu kan pan a. Inkhel en lam ai mah chuan a hmel hmuh leh chakna chuan min hip nasa zawk fe mai. Ka va thlen chuan ani chu a lo lut tawh a. Ruah a sur deuh fep fep a, mipui lah chu an lo thu khat hmur tawh a. A awmna ka hriat mai loh avangin ka kawl a. Lammual lah hi mipui tam ni chuan network a chiang lo thei em em mai bawk si nen ka inbe pawp thei lawk lo a. Kan inbiak pawh theih hnu chuan Lammual chhim chak lam gallery ah ka thu a ti a, mahse chuti zo zai mipui zingah chuan zawn chhuah chi rual a ni si lo. Tawpah gate bulah ka awm ang a, lo kal mai rawh ka ti a, ani chu mipui tam tak karah a lo inzep chhuak a, mipui khati zat kara keimah avanga a lo chhuak khan min ngaih pawimawh zia a va ti lang chiang em? Inkhel chu kan en dun ta a, ruah a sur tawh loh nain chhum a zing mup mup a, inkhel en pawh a harsa hle mai. Mual chhak tlang sanga sipai ho quarter sakna bulah chuan kan thu dun a, khua a vuah avangin ka pawm chial a. Kan titi dun melh melh a, mahse hmangaihna thu erawh kan sawi chhuak mai rih lo ve ve a. Chhum a zing avang chuan inkhel pawh chu kan en mumal thei ta lo a, a tawpah chuan Durtlang an champion zo ta lo tih chu kan hre ve a. Inkhel a tawp avangin kan hun pawh pawh thenin a awm leh ta a, ui takin ka inmang tha leh ta rih a. Cindy nen chuan ka inhmu thei ta ngai lo a, call leh sms erawh ka inbe zui reng a, ka ngai theiin ka thinlung a luah khat tak zet thin. Vawi khat chu ka thianpa te inah inhmu turin ka intiam a. A lo kal ngei a, chumi nia ka hmuh chu ka hmu hmeltha zual sawt mai. Hlim takin kan inkawm a, ka hmuh tir atanga ka rilru a luah khat dan zawng zawng chu ka sawi chhuak ta vek a, ani pawh chuan mi lo hnar bik lo a, min hmangaih ve thei ang em? ka tih chuan a nui saih a, umm a ti a, mahse a hmel chu a inthlak thut a. Thil hriat chhuah leh hlauhthawn nei thut ang mai hian min hmangaih duh suh, i na mai mai ang a ti a. Eng ang pawhin awm la, ka hmangaih tho ang che ka ti a, a theih loh, min hre chiang lo a nih kha, i tan ka tling lo a, Nang ang tan chuan ka tling mawlh lo a ni. Intheihnghilh tum zawk ang a ti a. Bul tanpuia ka sawm chauh a nia. Chu a thusawi chuan min ti hamhaih kher mai. Cindy enge i tlin lohna chhan? Engkim min hrilh la, ka hriat vek hnuah thutlukna ka siam ang ka ti a. Chutah a thusawi atang chuan a dinhmun chu ka hriat phah ta a ni. Cindy chu fahrah a ni a, a nu chuan pasal pathum lai a lo nei tawh a, Shillong-ah a pute hnenah a awm thin a. Kum 13 a niin Durtlanga a putea hnenah tho a awm chho a, chu hmun a awm ve a putea hnen atang chuan a ni. Vanduaina leh a hringnun rahpi a lo hman khaw loh tak ni ti hian a chanchin min hrilh a, nikhat chu ka pi leh ka pu te an chhuak vek a, kei chu ka dam that loh avangin school ka kal thei lo a. Ka room ah ka mut reng lai chuan ka putea lo kal a, ka putea chuan duat pawh min duat ve hle thin a. Damdawi min ei tirin ka biangah te chuan min chul a, ni dang ang lo takin min chul ta thuak thuak a, ka taksa bakah ka hnute thleng chuan khawi a tum ta a, kei lah chu kum 13 chiah ka la ni a, nula tlangval lam ka la ngaihtuah lo a, ka hnute pawh a um tan chiah a ni si a, mi chul dan chu a danglam em avang chuan ka hlau lutuk chu ka khur ru der der a. Thawhsan ka tum lai chuan min pawm bet a, min bawh bet a. Au ka tum laiin ka kah a hup tlat sia. Ka au chhuah chuan tha min vo zui bawk a, thei tawpin tang mah ila ka hneh ta ngang lo a, a duh tawkin min sawisa ta a ni. A duh tawk a ngah hnu chuan min vo a, ka sawi chhuah chuan ka tan a pawi tur thu a sawi chiam a. Lungchhe em emin ka tap hlawm hlawm a, ka thil tawn chu rapthlak ka ti a, ka hrethiam thei lo a ni. Ka pi te lo haw lai chuan ka tla muang huai a. Mahse, engkim a tlai zo tawh si. Ka pi te bulah chuan sawi mai ka duh a, mahse ka putian a hriat leh chuan min thah duh mai ka hlau si a, ka sawi ngam ta lo a ni. Ka sawi chhuah tak loh avang chuan ka putea chuan min zuam ta sawt a, kei la insawi chhuah leh hnuhnawh chu chi tawhin ka hre si lo a, hun remchang apiangah chuan min vauin min mutpui thin a. Engmah sawi ngam loin ka tuar ta tlawk tlawk mai a ni. A chang chuan ka rilru na tih reh nan damdawi tih ka ching chho tan a. Kum ka thlen hma a tihchhiat ka nihna chuan min nghawng nasa em em a, mipa mamawhna ka nei nasa a, mahse tun thlengin ka la inveng thei hram hram a ni, tiin a putea chu kum khat hnuah naupang tein a thi tih a sawi bawk a. Cindy hmel chu ka han en a, a mittui kara a mit meng thla siar siar te chuan a hmel that zia a ti zual a, ka khawngaih tak zet a ni. A thusawi zawh chuan ka awm nghengin a tap hawm hawm a. I tan ka tling tawh lo a ni, a ti a, ka kuah a, a hmaiah chuan ka han en a, a thinlung hliam karah chuan chhanchhuah ngai hmel ka hmu a, tanpui turin min au niin ka hria, ka leinat tak zet a ni, a vanduaina chu ka hriatpui a, ka khawngaih a, ka hmangaih bawk a, engtin pawh la awm tawh mah se ka hmangaih zel dawn a. A hringnun kawng leihlawn chu ka dawhpui anga a ke pen tin te chu ka chhawm hnek hnek zel mai dawn a ni. Ka tan chuan a la thianghlim a, engmahin a la ti bawrh bang reng reng lo. Ka haw dawn chuan a hmui thianghlim takah chuan ka fawp a, rinawm tura intiam chungin kan inthen ta rih a. Kan inhmu atanga thla khat vel zet chu thingthlang lamah hna thil avangin ka pa ai ka kal a, phone signal a that loh avangin signal thatna lam pan zel a ngai a, ka inbe thei ta meuh lo a. Zan khat chu zan dar 11 velah ka thianpa kan inhmuhna innei tupa chuan mi lo phone nawlh a, Cindy kha zan dar 11 vel khan MC kawtah a thiante nen kan hmu a lo ti a, chu chu ka hriat chuan Ka lungphu chu a phu dup dup a, enge zan rei lamah te chutah an ti ang le? Ka rilru chuan ngaihthat lohna tam tak a lo lut zut zut a, thil ni lo lo thlengin ka suang tawhna chuan a dap nghal a, mahse chu zawng thleng tak tak tur chuan ka phal lawi si lo, a ni thei lo ang, ka hmangaih Cindy te chu mi thianghlim a ni si tiin ka phun chhuak mawlh mawlh mai a. Cindy chu phone ka tum thin a, a tlang thei ngai lo, a tukah te, a tuk leh ah te. Ka hman hun hunah signal thatnaah chuan amah phone tumin ka kal hluk hluk a, mahse switch off a inti reng mai si. Ka rilru a hah tak zet a, ka ngaihtuahna peng tin te chuan amah hlir an ngaihtuah a, engvanga switch off tlat nge a nih ang le? A number a thlak a nih chuan min lo hrilh ve ngei awm sia, ka ti rilru neuh neuh a, ngaihtuahna bak engmah tih theih ka nei chuang si lo, rilru a hah duh kher mai. Rilru pangkhing taka ka awm lai chuan thingtlang hmun atang chuan ka haw a hun ve leh ta reng mai. Ka haw tur chu ka phur hle a, ka Cindy-i Zawlkhawpui mawi tur leh ka nun chhungril khua vang la si chu hmuh hlan ka nghakhlel tawh tak zet a ni. Aizawl ka thlen leh hnu pawh chuan phone ka tum thin a, a phone theih si loh. An inawmna lah ka hre der si lo a, ka buai ru kher mai. Bazar leh khawpui chhunga ka kal chuan ka hmuh mial takin tiin ka zawng ru reng thin a. Hmuh fuh lah a har em em mai si, ka beidawng ta hle mai a. Ni khat chu amah a zawk chuan a number pangngai atang bawk chuan min lo text leh nawlh mai a. Ka phu chiang teh asin aw, phur takin ka phone vat a. Cindy, i va reh em em ve, ka ngai lutuk che asin, ka ti nghal tawp a, sawi tur ber pawh ka hre lo. Ka hamhaih zo a ni ber mai, Cindy chuan buaina eng emaw ka nei a, phone a sawi chuan a thui dawn lutuk a. Inhmu ila, ka inhmuh hunah ka hrilh vek ang che, a ti a. Ka thianpa chu ka phone vat a, an in chu inhmuh nan a rem leh rem loh ka zawt a, a lo rem ti mial a. Cindy chu ka phone leh a, ka thianpa inah inhmu tur chuan ka hrilh a, hun rei tak kan inhmuh tawh loh hnua Cindy ka hmu leh tur chu ka phur kher mai. A lo thlen hmain ka thianpa inah chuan ka chhuk a, ka thlen hnu rei vak loah a lo thleng thla ve nghal a. A hmel chu tlemin a lang hriam hlek a, zan lama a mut thlem deuh vang a nih ka ring mai a, a chhan ka zawt duh hran lo. Mahse, a hmel thatna chu a la pawlh dal pha lo chiang teh e. A lo thlen hnu rei vak lo ah chuan ka thianpa chuan min chhuahsan ta a, a chhuak chiah vawm bei ang thlawrh ka ni mai. Inthlahlel takin ka inpawm vawng vawng a, ka ngai lutuk che a, ka be chak thei lutuk che asin ka ti a, chu bak chu sawi mai tur ka hre bik lo. Ka sawi tum zawng zawng chu a bo zo vek a ni ber mai. Ka ko kiah chuan a khabe a chhuang a, rilru na tih hriat takin a tap feih feih a, eng emaw sawi a tum a, a sawi thei mai lo a, min pawm a, a kut a kut tang chu a phuai eih a, a thil sawi duh sawi tur chuan chakna a sawm khawm nasa hle mai. A sawi hun nghakin ngawi rengin ka chul heuh heuh a, tihian a sawi ta a. Kan inhmuh hnuhnun ber tum khan ka pu in ngaihzawng ka nei tih a lo hria a, ngaihzawng neih hi an phal lo hrim hrim a, ka pu chuan bansan nghal tur che in min ti a, kei chuan ka bansan dawn loh thu ka hrilh a, a thinrim lutuk chuan min vo a, min sawi sa a, in atang chuan min hnawt chhuak ta a ni. Thian ka khawm tam loh avangin kalna mai tur hre loin ka chhuak tawp a, chutih lai chuan treasury a ka thiannu chu pan mai thain ka hre ta a, ka thiannu chu school a ka kal lai ka kawm ve thin a ni a. A nu leh pa an inthen ve tawh tho a, a nu nen an khawsa a, a ra thei ve hle thin. Chhungkaw mumal lo atanga sei lian a nih avangin sual lam a dai hma a, tunah hian a pasal nen treasury ah in an luah a, Poxyvon leh Parvon te an zuar thin a, mahse chu bak chu belh tur ka hre si lo a, an inah chuan ka awm ve tawp mai a ni. Chutia ka awm takah chuan ei hek tur ringawt a awm chu ka inthlahrung em em a. An inah lah chuan ruihhlo ngai boruak tak tak an awm reng thin a, hreawm ka ti thei khawp mai. Pawisa hman chawp tur tak ngial pawh ka nei si lo a, ka phone ka hralh ta ringawt a. Mahse ka thiannu pasal chuan min dil zel si avangin pawisa pawh chu ka nei lo thuai a, zan khat chu ka thiannu chuan hetia ina awm reng chu a fel lo, hnathawhnaah min lo pui rawh a ti a, ka zui ve ta ringawt a, taxi ah min luhpui a, damdawi kan sem kual ta a, chumi hnuah mipa pakhat nen an in phone mawlh mawlh a, a inbiak zawh hnu chuan ka bulah lo kalin Cindy sum engmah thawk chhuak si lo, chhungte belh tur nei si lo a awm reng chu a tha lo, i hmel tha a, i duam bawk a, mipa il zawng tak i ni a, i taksa hmang hian sum hai luh tum mai rawh, a hahdam ber a, a hlawk ber bawk ang a ti a, ka inngaihtuah nasa teh asin aw, ka rilruin a la ngaihtuah chhin ngai loh, sumdawnna tenawm tak ka ngaih thin kha. Keimah ngei inti ve tura ka inchan chuan ka mur chum chum mai a, tiril thlengin a khur hial thei nia, mahse duhthlan tur dang ka tan a awm si lo. Ka thiante ei hek ringawt lah a theih reng dawn si lo. Tichuan loh theih lohna avangin chumi zan chuan ka thiannuin a phone pa nen chuan kan mu dun ta a ni. Chumi zan atang chuan zan tin min lo phone a, min lo beisei tu an awm reng a, keipawh chuan ka hnar thei ta bik reng lo a. Than thi ka neih hma a, ka putea min tih chhiatna khan effect a lo nei nasa hle a lo ni ang. Insum harsa ka ti ta hle a, sex ka hmanpui dawn apiangin zu ka in ta bawk a, a tir ai kha chuan hreawm tihna ka nei tlem tial tial a, mahse ka rilru chhungril chu a inthiam thei lo a, ka ngaihtuah che apiangin ka rilru a na ngawih ngawih thin. Ka chanchin hi zep duh ni ila engmah hre loin i awm ang a, ka bum thei lutuk ang che. Mahse, ka bum ngam lo che a ni. Tunah chuan i tan chuan mi tenawm ka ni tawh a, talchhuahna kawng lah a ping vek si, min kalsan tawh zawk mai rawh a ti a. Chutiang ang thu a sawi lai chuan ka rilru a na ngawih ngawih a, tenna aiin khawngaihna in ka khat a, huatna aiin ka hmangaihna chu a sang zawk a, ka khawngaih tak zet a ni. A hmel chu ka han en thin a, thil sual titu hmel ni lovin sualna reng reng nei lo ang maiin ka hmu a, tenawma a inhriatna te chu a thianghlim zia tifiahtu a ni a. A tenawmna chu ka hmangaihna chuan a en khum vek a. A thianghlimna chiah a ni ka hmuh ni. Cindy, vanduaina hi i pum bilh vek thei lo ang, ka phal lo. Ka hmangaihna che hian a lal chhuak ang che. Ka hmangaih tawh che a, ka kalsan dawn lo che. Bul ka tanpui che a, a tawp ka thlenpui tur che a ni. Mahse, tunah mai chuan ka la nei thei dawn si lo che a, rinawm takin i la awm thei ang em? Tunai tiang hi ti tawh lo turin ka duh che a ni, chu chu i thei ang em? ka ti a. Ka thei ngei ang, min hmangaihna hian chakna min pe ngei ang a ti a. A khabiah dawmin a hmui no takah chuan ka fawhsak ta vawng vawng a, kan haw hnu chuan ka rilruah Cindy chu a awm reng mai a, a thuhmin hrilh te kha midang chanchin ni loin ama chanchin ngei a ni sia maw? Ka mumang ni zawk se ka va ti em? Cindy ka hmangaih tawh che a, ka hmangaih reng ang che. Tui thla chhan ngai em em, mahni inhai chhuak thei tawh lo, chhantu hmu si loin maw i awm? Keiman chu tui atang chuan ka la chhuak che ang a, chawlhna vau kam ka thlenpui ngei ang che. Ka ti rilru vawng vawng a, ka lei nat tak zet a ni. Ka tih zawng kha ni leh phawt se, part two chu nakinah rawn upload leh ka tum ang. Ka channel te milo subscribe a, milo share sak a, milo insak thin deuh vang lawm thu ka sawi a, milo insak a, milo subscribe a, milo share sak zel turin ka rawn sawm bawk a che, ka lawm e.